mipa naupang Jack ron langin apate hnena Christmas putar tak le tak lo alo zota tak take fel takin omla mas putar hian naupang sualte present ape ve ngai reng lo tin fing takin alo changa mase Jack hian athu soi chu awoi tlat lo Christmas putar chu puitling hovin an fate an ti derna mai maya alangai thowa naupang chim le thu oi lo tak ani chhun zom ta ni kumsom thum liam hnu chuan Jack po alo puitling ve towa ami ze thalo tak chu chom nung zelin mi in an hmel mate omna zong turin an ruai thina corporation company ya an data aruk sak thin bok Jack chuan marine agency building kota thil atikang hluaya security te boilai chu in building chunga aluta athil mamo data te chu aru chuak ta ni heti la hian Christmas putar Santa Claus in naupang ho halo kom hlima a bodyguard kalaman aveng uluk hle hemi hnu hian military base lam an panduna Santa Claus chuan kalam a fak veiluam engtin ma chang lovin halo nui saka a hna hi cholsan vatatumani beisan vatlen hnu chuan Santa chu a chenna North Pole ho nga la tuma martopa vuram sajuk rual chu khalin kalam nen an thlok ho a chak taka tlanin North Pole an vatheng hlol heti la hian che kan data arup chuak kha halo endik vela mun poimo tak lu thaina kalkong a hriat pha ta ni apoi thui tur zia don lovin data chu ama roi tu hnena avathona an roina man an ron thon chuan je kalom hle North Pole ron langin Santa hian a hriselna angai poimo ema khovel pumpuya naupang tan present a semdona wangin exar alangun hle red one tin an ko maya anupui Mrs. Claus hian anna tho thin chu a thlop thale bok heti la hian kalam le vuram savom Garcia an lo tia Garcia hi Santa chena in veng tu bernin Christmas ron thlen hun tur chu screena antar chuak kala hemi hnu hian kalaman banna a the lut ta ni Santa te nu pa chuan ui hle ma se a thutluk na hanza saka kalaman bana du na chana soi chuak kumtin naupang chim omle ril rusual pumi han pung zela chu chuan a ril rutina in anuna thuk takin har satna asiam thina ni Santa chuan tun Christmas chia atan thokle turin angena kalaman athu soi halo pomsap hemi hnu hian Santa chena mun panin misual rual han vakala kidnap an tumani kalaman an man roken eng tak alo muwa midanga hriat tir ngal ma se Santa mu tur alo om tolova kalam chuan misual ho chu aum zui wat thui taka uma man zo rual lovin an lo thlok chuak man Santa bo thu adar nu chuan mythology agency director Zoe amangang ema kalam nen chuan aumna zon chuange yantum marine agency atangin data ruk chua ani ti an threle zela ma se tu thil ti nge an la hre chiang theilo trolls ten ron be popin hacker chu the wolf ti ringotin an lo hria Jack ngei khani atuka chuan Jack bat tapa alo chatlanga ta anupui Olivia nen hanin thlen hnuin ama chena khosa a Olivia chu atna a abuai bok nen an fapa school atanga lam turin Jack aron shil lunabur chungin avashruaya afapa Dylan hian skula buaina alo siama apa achhun don ang khop mai annu hluiteina avatha Olivia chuan lom thu lo hrilin na a kalle ngal angai thu a soibok Jack apartment a alet le nu chuan mi an lu drungei ti a hre theya mythology agent te lo ni in anin swal boi ngal Jack an olsam taka in mantir alo tum lo na samaya a thei to pa beiletin building a chhuasan thei rama ma se director Zoe Khan basement a electric in halo sok ta shep mai an headquarters a an hruai ngala
Zoin Jack nena Santa rubo tu te chu tu te nge an ni soivat turin atia Jack kan ama roi tu te kha tu te nge an ni a hriat ngai lo reng thu le internet kaltlanga inbia an ni wangin private network an mang veka chui thei an ni lo thui na lo chang Zoe hian do ta soya ring lova an na tho dik tak a hril ta ni Jack hian Santa Claus om chu a ring lo satli ani lovin thon thu chia an hriat thin ramsa le thil nung mak tak tak te en kola veng him tu an ni chu a ring thei lova Zoin a hmu tir ta ni Jack chuan makati ema karenta min sok wang khan thil ka hmu sual ani ala ti hram tlang takin Zoe chuan chanchin a hrila Santa Claus red one tia an ko kidnap ani dan le Jack a thil ti sual wanga Christmas boy thei dan turte asoya Jack chuan mak atitel tel Zoin kumza chuang data kan thu ruk to iru chuak theya min pui nge yanga yang atile anti ti nak lai chuan kolom thin rim zetin aron luta Zoin aroi tu te omna a hriat lo thu lo hril ma se koloman engemotak chu a hria ang tin Garcia aman be tira Zoin mi tan poisa hloin na i thok thina engza po pe chesela alet i hloang atia chu vele jekan ka pui theyang cheu atitani a phone adila chuta tang chuan poisa ron thon tu te chu thliar kar pakhat aruba a anom ti ha hre theya kolom nen an thok dun tur chu a hre hle an kalmain Zoin aomna an hria zel na tur GPS a hren tira anin zui chuak tani heti lai hian Santa chu thir bom danglam taka khung be ania athil ti theina ang siam tumin a kidnap tu te pi ber grila hian apawar ang anei thei huna naupang thuoi lo ho le chimom ho hremnan mana tumani kalam le Jack te khan an mamo tur toys lo lakhomin munhla taka kal theina kong khar portal mangin aruba thliar kar an chuaka motor te takte toys an ken chu akap lian zui Jack nen chuan anin khal chuak ngala tuipui kama ama dor tu chu anwa hutangei mai biak an han tum chuan kalam a bodyguard ten han lo hual thapa pakhatin aron man bet chia chule ain ti te thuta chung ho chu asoi sata hrep mai leya an thal phunga an boss chu biain ani po hi midang tir alo ni le zela atir tu chu amingan zo chuan asoi ngam thaklo alo hredo na sin tiin leya chuan aziaka jekan engma hrethiam ve heklo le grila iming alam ria grila chuan omna tangin alo hrengal tuipui kam chu chhumdum cha tak hian aron bo khulu ka grila chu miswal boss ko chunga alu zui kalam aron hrechata kalaman atong dana tang chuan lo hreve in grila doi thiam Christmas a no pang thuoi lo tan phei chuan mangchiani atia grila chuan athil tum soin Santa Power anei thei huna khovel pumpuya no pan lai tanga lulul le chimom tak tak te chu hremna pek veka tumani kalaman atarmita tangin headquarters lam amu tira Santa rubautu grila nge ani ti an hriat chuan Zoe te ho an mang ang tlang le grila in akal san nu chuan kalom te that turin snowman aron tir zuya Jack atlan chiat tir ngal ma se pakhatin awa phawata athe phar na samai heti lai hian kalaman snowman te chaklona halo hre chuaka an kerot nar alak sak rualin an tuiral ngal vekani hemi hnu hian Zoe le ami te an ron thlenga security camera atangin grila mel turang chu an hre thei ngal he doi thiam nu le ha ho te hi mission sana anin siam danglam theya ma se Zoe te khol mang chuan an chui thei lau tun na ya Germany atlongun hle ti an hria Santa unau pa grandpa somna hun ani wangin an trandun nge an ring ta ni Zoe chuan kalam le Jack te chu atir ngala Santa kan chan man lo chuan
Christmas kan cancel mai anga yang tina hril an chua main anupui hlui khan Jack aron khola Dylan te hian zana an benin concert an nei dona chuta kal tur chuan aron ti ni na poimo tak tho tur an nei wangin Jack kan alo hniala ma se Olivia in dar saria an tran dona vakal nge yang che tin phone ada mak motora an chuan hnu chuan kalaman ifapa kha ka hrialom naupang fel takani huni nei lai hian abula tamla a thakop mai atia ma se Jekan a hlata ka hi ama ta na thajok tin atan pani atlin lozia halo soi ve thung Santa unau pa chen na mun an wathlen hnu chuan kalaman an chanchin a hril thuaka mas putarin no pang present a pek lain a unau pa krempa sian halo pui thina rei tak thok hovin no pang lulul le chimom tak tak an hu chuan krempa san angai theilawa no pang swal ho lis asiam tran ta ni no pang shrem tur lis om chu Santa hian tha atilo ema an pahnin kara in hir ngona chuakin an thok dun thei to lawani portal mangbok in gate an lutlang lea kalam chuan Jack nena engma khoilo turin acha uluk hle an kalzeng hnu chuan Jackan rangkachak koin tam tak a hmuwa a hmutai tatlat mai pakhat akruzawa chu krempa sagat ten lo hria in jela an khung pha kalama power nei na ber aban bun kha an lak saka Jackan ngai dam dilin are theizia le ba anga zia te an soi ve luama ma se a thu oi lo wangin kalama lung a oi theilo hemi hnu hian krempa sama an hruaya kalaman Santa bodei thu hrilin grilla nen an tran dun le dun lo hazot ngal krempas chuan Santa chungchang engma alo hrelowa ma se grilla in aron tlo zeu ti le crystal orb snow globe powerful takla aron kal thu soi kalaman Santa chu grilla in a kidnap ti a hrilea hunrei tak thlan bo san to mala iron let le hunalo ngak reng thin che sin atibok krempas chu uluk takin ai ngai tua kalam hnena mishing ron hruai so akal theyanga nang chu katani thok toang ati tamai Jackan chua san mai lovin aron tong chuaka krempas a game ngai nat ber an lo khel lai me ka chuan kalam hian a chau thu soin i hne chuan heta hian kan omanga i hne lo chuan min kalti rang tin thi ma in ben turani Jack vek chuan i hlau dewani mo kalam hi palian tak ani tiro anti vela krempas chuan han chawna chu halo pomsak kalaman abeng masa a enga ma alo ngai lo chuta krempas san beng ve in kalam chuata alet topa ading le thei ram aben le don lai takin Jackan aban bun kha halo wa sak zawa krempas abeng vir nok chuta an toislak akap lian ngala anni chuan lo ti buain anom na huna tang chuan an tlan chuak thei ra mani kalaman kaloring swal che ni min kal san thei ini sin tin lom thu rila an pani chuan khovel mi puiten Christmas holiday hlim taka an man thei nan atop thlenga bei an tumani an tlan chuan nu chuan Jackan grilla i ming alam ripal lea rewak lova konglaya chuan piano alo om achunga present bom lo omin an enfia vel lai chuan Jack a fapa in aron khola i present min pek hi enge ni reng aron ti tamai Jackan engma ka pelo che ati lai chuan crystal chu aron eng pheta Dylan abo ngal mak piano a present bom chu Jackan a honga crystal ball lo omin ani po abo ve ngal grilla i magic ngei ani ti kalam chuan a hrethiam ngala Zoe nena chanchina hril wat crystal snow globe chungchang azota Zoe chuan not pola chia an siam thin thu soin Mrs. Claus abele ngal atong dan atang chuan grilla i mi te an ni ti a hretheya not pol chu an hriat lo hlanin
misual grilla te kuta halo om reng mai Jack te pa fa chu grilla in snow globe chu nga alo tan tira crystal snow globe chu khovel puma no pang sual ho remna na a man tur tho soin tam tak asiam bela semdar atumani an chua san nu chuan je kan dilan bula ngai damadila apa ni atlin lo zia le angai sak lo thin zia te soin tuna tang chuan a fapatan a hun tam jok mangin duat taka enkol a intiama chuta anom na chu ron khin an chuak theita rewak lova zowi le kalam an ron thlenga Jack chu misual zinga mi insiam dang lamemo an ti man ma se athu soi du dana tangin Jack ngei ani ti an hrethuaya Mrs. Claus Garcia le not Paul mi le sa an man te chu an chua zalen ngalani heti lai hiang grilla in Santa Sajuk thlok thei ho a man theinan an man na bom chopin phur chua halo tuma Santa a chau to hle kalam te an ron thleng ve chia anin bei ngal riap an boi lai chu rem changa la in grilla thlo chua halo tum ve me ka crystal snow globe tam tak a phurbok kalam le je kanan zui wata grilla in lorek kang dunin a the phar na samai je ka tla trepa sajuk nen anin thlun jom na chu tlo phelin grilla ain vor chuaka atla thavon von kalaman Santa kai tho halo tum charchara grilla khan alo doi na saman bok nen a har mai theilo chuta grilla in ani na dik tak ron lan chuatirin ram huai lian taka changa an vai chuan tha vekatum chuti lai chuan an rin lo takin grandpas aron lang lola Santa te chua tura an ti chuan athu soi grilla in enga ma lo ngai lo kalam tenen chuan ram salian tak chu an beirona alo phi leng le dor thin reife anin bei nu chuan kalam man betin thange yatuma chuta Santa aron har chuak ta avur ram sajuk te kha ring takina awa misual nu chu an ron bei ngal grilla chu ama doi siam crystala khan atlaluta snow globe atang ve ta ni grandpa sian no pang sual ho chu hoviau ma se anni wanga Christmas bo tur chu angai ngam lova Santa chuan lom thu lo hrilin a thlo bo san Christmas thlen nan minute nga vel chia aum to a Santa le ami te chu present tur buat sain an buai ngal mup an tlan chua ma in Santa chuan Jack le Dylan te an bula chuang ve ngal turin atia an thlo chua nu chuan zana no pang present ne so taka an sem kwal lai vel chu munom ti takin an lo thlir renga an na an zo nu chuan kalaman Santa nena atana na tho chun zom adu thu ashila Jack nena Christmas misual kuta boral mai tur an chan chuak ti in ti thei takina soi